ole ole ka channel min lo thlir sak thin tu te in chunga lom thu ka sei thar le a channel te min lo la subscribe lo ni chuang ko nga ya min lo subscribe turin ka han ngen chewa comment te like te kha min lo ti sak le ula chuanin engtin nge ka lo ti ang ti te kha lo sei ula chuang ka ti dan ang te hi enge mani fel lo amani chuan min lo fin chwa zel turin ka han ngen chewa bo in nya chuan artui chum min to hi ka kang le dona hetia puma kang top lo hianin hei khol la toite hein mu them khol la toite mang hianin ka chema zai hianin amoi du lo khol la hianin karon renga hian hei moi takina apel thia khol la in hianin alo ta ni kha hi kan lo phel ta a hei hi a hel ani ve thung a hel hi ti hian a hel hi kan chakanga chi kan alanga chi tlem kan alanga ti hian chuan hemi kan phel to sa po hian a chhunga te a ala lu theinan tlem chi kha kan al bokanga dim the ang berin arwal the ang ber tur si khanin kan thinga ti hianin kan artui kan tur kha a chunga te malu theina turin ti hian fokin kan han vit ko dewanga ti hian artui hela kha kan thlak don ni amoi du em meya ek karia te po apum tol tola han thlak ai khanin dai zai boka amoi du re boka em men như thoảng là thích ăn nhưng mà thích chọn lên là bên trung quốc mấy thì hiền nín tel sa sa khang gan thak mấy đòn nè hiền tel sa gan thak nga khang tilang tel đòn nè artui hel kha ka choka chi ka ala ti chuan hemi ka zai sa kha a fokin a bang a chung te hi ti hianin ka han vit ko vela chuanin akara a thunga alu theina tur khan ti hianin tel sa a hianin ka ron thak don ani apum ta pakan te po kha thathawa ma se tiang hian han tidang lam veila a ei tu mihring kan tam thei tuan ti hian a dai zai ve a amoi boka chu in ya hang karon tilang don ani thirbela hianin tel ka chuang smeka ka do ai he la salo de hle ka he ka kuta hi rong sen te ka hi ke ka chei zau cha silfa ya re thei me lawa min lo shathiam dhan nya tel chu alo satana ti chuan tiang hianin rong kang don ani
mi tel hel kan ti la chan hi chu alai mu achhuak tur dal nang khan nia ti hian tel hel han ti khanin alai tel hel ka ti artui hel khani khanin alai mu chhuak tur te kha lo veng ve a ti hian moi devin akan the ni sen chap sila mo sen chap sila chuan hei hi du dan danin si hian a lawng pawh a ei thei a ek kari vel kan siam hunah khanin kan thil siam tur a hmin vek tawh hnu khan a chungah kan han thlak a tichuan kan chuang so leh bor bora tawk ani mai a ti hian a mawi ve em em a pum te ngota han te ai ka chuan a lo ei a chak om boka dai zai thin boka pum ni ei tu kham pum li an la don ti na ni chu adung tu tan pawh khan a lawm om ve don em a thil sem ang chia te pawh ti hianin no ti ve thinem artui pum thum ngot ai kha chuanin a ei te nuama lang mawi ve boka tingai lo te khan lo te vera o hemi te mai hi ni bu enya karon ti lan thei chu ei tui vek ule